Tunge min rek a, alu papawr ka siam leh daih dawn daih tih tur zawk aw, typing mistake a nih kha, ka rawn sawi leh duh bawk a, alu papawr kan siam dawn a nih chu maw, purun sen leh purun var ka hmang dawn a, thir vel ka chhuang a nih chu maw, hei kan thlak chhunzawm nghal a, ei eng ka thlak a, ei eng hi tih hmin tur a nih chu maw, a ut kha a thiang lo bawk a, chawh peih kha a ngai bawk a nih chu maw, purun sen hi hei hmarcha ka hmeh tur atan khan ka siam bawk a nih chu maw, sehhmeh tih lah kan sawi sual tam awm lo e, tiang hian lo tui ta, hei tuna mi ka kan bel hman hi hmanlai bel kan hun lai mi bel tawh a nih chu maw, ka rawn sawi ve mai mai a nih chu, papawr te hi kan kang ta, alu hi ten ka rawt kawi leh ta a nih chu maw, ka la chhuak a hmin sak a, a tui em em a hetia tih hianin hmarcha te ka telh a maw. Chicken powder tlem azawng ka telh bawk a peri peri pawh ka telh bawk a tiang hian kan ti mai chu maw tui lutuk in ei ve ngei ngei ngai maw in siam ve ngei ngei ngai te a ka rawn sawi duh bawk a hei tui khawp mai a kan chhem a a sa khawp mai a maw kan ei chhin kha ka rin aiin a hmel en aiin a tui daih a hmel pawh hei a nalh tho a mahse a tui ka tih na nih chu maw please subscribe my youtube channel maw khawngaih takin ka youtube channel hi min lo subscribe sak dawn nia.